Lalpa fakin awm rawh se. Amen. Ava nuam hei zanin chu kan tam ni zan aiin zantin kan tam telh telh a. Naktuk zan phei chu tilei la kan tam ngawt ang kan leng tawh lo mai thei. Room i thiang ai mai thei ni tiraw. A nuam khawp mai. Hei Lalpa chu thlarau a ni a, Korinth thawnkhat bungthum thawnhnih bungthum chang 70 ah chuan Lalpa chu thlarau a ni a, Lalpa thlarau awmna piangah zalenna a awm thin a ti ni. Khawiah nge Lalpa thlarau chu awm? Lalpa thlarau chu khawiah nge awm? Pathian thlarau chu khawiah nge awm? Eh, hre dawn na nge. Keimahni ah. Keimahni ah. Um. Ka sawi tha leh ang. Korin thawn hnih bungthum chang 70 ah chuan Lalpa chu thlarau a ni a, Lalpa thlarau a awmna apiangah zalenna a awm thin. Khawiah maw Pathian thlarau chu awm? Khati mai khan mi zalen i ni maw? Zalen tum a ngai lo. Ringtute chu mi zalen kan ni. Korinth thawnkhat bungthum chang 60 ah chuan Pathian in in ni a, Pathian thlarau chu nangmah an nia a awm reng tih in hre lo vem ni? Chu Pathian in kan ni a, Pathian thlarau chu keimah an nia a awm a, chu Pathian thlarau chu Korinth thawn ni bungthum chang 70 ah chuan Lalpa chu thlarau a ni a, Lalpa thlarau awmna apiangah zalenna a awm thin. Lalpa fakin awm rawh se. Zailan mi zalen kal khawm kan ni maw? Pu Nunpuia hla pawh i zalen tih hla awm kha maw? Baby an lo hre ve a, a i zalen lo tia, i zalen tih tur a ni maw? Lo hre sual thei lutuk a. Chuvang chuan zaninah kan thupui tur pawh Pathian nena len dun tih thupuiah kan hmang dawn a ni. A tawp berna zan Pathian khawngaihna zara kan thleng a, naktuk zan kan han ti takna MSEC ho khanin anmahni thawktu ho kha retreat an duh a, min lo sawm a, kan ngai pawimawh ve si a, heti lai hmunah Pathian zara kan dam anga tilai chu kan la ti reng thei zawk a, chuvang chuan i Pathian remruat a ni ah ngai ila, kan thupui tur kha Pathian nena len dun tih thupuiah kan hmang dawn a ni. Bible chang kan chhiar ange. Luka bung sawm chang 40 atanga chang 41. Marthi-i erawh chu eirawng bawlin a vir buai hle a. A hnenah a lo kal a, Lalpa, ka lei zawn nu hian keimah chauva eirawng bawl tura mi ring tawp mai hi a dik em ni? Mi pui turin rawn tir teh, a ti a. Isua'n a hnenah, Marthi, Marthi, Vei i ngah em a, i buai mai mai a nih hi. Thil pakhat chauh a pawimawh e. Marin chan tha a thlang a, chu chu laksak tur a ni lo ve, tiin a chhang a. A van pawimawh em aw ka ti tilai thu ka rawn chhiar zawh chiah kha. Marthi erawh chu eirawng bawlin a vir buai hle a, chuan Lal Isua hnenah a lo kal a, chuan Isua hnenah chuan a leizawnnu chu a phut a ni. Marthi khan Mari kha maw a phut a ni. Lalpa, Mari hian ka leizawn nu hian keimah chauha ei rawngbawl tura min ring tawp mai hi tha i ti em ni? Min pui turin han tir rawh a ti a. Chuan Lal Isua tawngkam i ka duh lutuk a ti lai sawi hi maw? Marthi, Marthi, vei i ngah em a, thil tam tak i ngaihtuah a, i buai mai mai a nih kha. Thil pakhat chauh a pawimawh e. Marin chan tha a thlang a, chu chu laksak tur a ni lo ve. Lalpa fakin awm rawh se. Enge Mari chuan a tih kan tih chuan Isua ke bulah Isua thusawi an ngaithla a, Pathian nen an leng dun a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Chhandam kan nih nan chuan engmah kan tih ve a ngai lo va, a fapa kal tlanga min chhandam tawhna kan lawm e, kan lo tih mai, thil pek kan dawng a, A thil thawn pek kan dawng a, Bebe a zainah thil min lo ken ta se, ka lawm e ka lo tihna mai kha min petu lawmna a ni ang khan chhandamna chuan kan lo lawm mai Pathian lawm zawng kan nihna chhandam kan nihna chu ni mai a. Nimahsela chumi chhandam kan nih tawh hnua pawimawh ber chu thil pakhat chauh a pawimawh, Marin chan tha a thlang a, chu chu laksak tur a ni lo. Lalpa fakin awm rawh se. Ngatinge ka tluk leh maw? Ngatinge ngatinge kha maw kha kha. Mari pawh thil tam tak keini pawh kan ni thin kan rawngbawl dan tur te kan ngaihtuah fak fak a, kan tu leh fa te hma hun tur te kan ngaihtuah a, kan chhungkaw inrelbawl dan tur engtin nge niang kan hma hun kan suangtuah fak fak a. Nimahsela Bible chuan Enge engtin nge tikha in lungkham luat avangin in san zawng pawh tawng khatin in tihsan belh thei em ni? a ti. Lungkham suh u, lungkham luat a sawt lo a ti. Mari pawh vei a ngah lutuk a, thil tam tak i ngaihtuah Marthi i buai a ni. Thil pakhat chauh a pawimawh. Marin chan tha a thlang a, chu chu laksak tur a ni lo ve. Lalpa fakin awm rawh se. Zailah pawh i lo kal dawn i tawh, u Kiki te pawh a ni maithei nei tawh. Chutiang chuan ka awm bawk si a, si a, si a kha a ngaihtuah kha chuan anxiety phei kha chu tiraw thil chi hrang hrang kha a ngaihtuah anga mai anga mai anga thil tam tak a ngaihtuah kha chuan a buai lutuk anga a rawn thleng thei dawn lo maw? Nimahsela heti lai hmuna Pathian thusawi ngaithla tura Pathian ke bula a rawn kal mai kha a tan a tha a nih chu. Lalpa fakin awm rawh se. Chuvang chuan zainah hian i awmna tur dik takah i awm a ni. Kan bula mi ṭha ṭeuh hnenah khan i awmna tur dik ah i awm han ti teh ang. Aww hmel hmual in nuih sai te kha a nuam ve maw tiang khan. Umm chuan Psalm 73 chang 28 ah chuan ti hian a inziak a, Kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi ṭha a ni. Han ngaihtuah teh u. Lal Asafa khanin, Kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi a tha a ni. Lalpa ka Pathian chu ka in humhim nan ka hmang a. A hnathawh zawng zawng thu chu ka hrilh theih nan miin ngatinge Pathian thu nung taka an sawi, an puan, ngatinge nung taka zai an hruai, Pathian an fak maw? Ngatinge malsawmna an va dawng bik Pathian malsawmna te hi ngatinge, ngatinge ka that ve thei lo, ngatinge zawhna hlir Pathian i ngate ka dampui ve loh, Lal Isua i ngate ka thlamuanpui loh, ngati nge enge a chhan? Lal Safa chuanin, Kei atan erawh zawng Pathian nei a tha a ni, a ti hmasa phawt a, a dawt leh ah chiah, Lalpa ka Pathian chu ka in humhim nan ka hmang a, A hnathawh zawng zawng thu chu ka hrilh theih nan Lalpa fakin awm rawh se. Hetah a tawp rang sawi ta ila, Pathian a thawh chu ropui taka ka puan chhuah theih nan, amah chu inhumhim nana ka hman theih nan Lalpa ka Pathian chu ka hnaih thin a ti. Lalpa fakin awm rawh se. A van pawimawh em tiraw? Vawiin a YLC kan kal te a sawt em em a ni khang te kha maw? Kan sawi chho zel ang a pawimawhna. Inhumhim nan kan hmang em Pathian hi? Lal Asafa pawn Pathian chu ka inhumhim nana ka hman theihna tur chuan ka hnaih a tul a ti. Chuvang chuan kan hnaih a ngai. A ke bulah kan awm tam a ngai. Lalpa fakin awm rawh se. Luka bungli chang 14 ah chuan tian a inziak a, Isua chu thlarau thil tih theihna in Galili ramah a kir leh a tih ziak kan hmu a ni. Chumi Luka bungli chang 14 hma kan chhiar chuan Lal Isua khan enge a tih kan tih chuanin Juda danah chuan kum 30 hnuah hian mi puitlingah an chhiar a, rawngbawlna bul an tan thin a ni. Chuan Lal Isua kum 30 a niin Baptistu Johana hnenah baptisma a va chang a, Jordan luiah chuan chutah chuan Thlarau Thianghlim a chungah thu ro angin a rawn fuh a, Thlarau Thianghlimin a khat ta nghal a, tah chuan thlalerah khan ni 40 leh zan 40 chawnghei tawngtai a nei a, Diabola thlema tinreng tawkin Thlarau Thianghlimin a hruai a, tah chuan ni 40 leh zan 40 chaw a nghei phawt a, hei Mizo te chu kan hmanhmawh thin a nih chu maw, kan piang thar chiah kan ti vak thin a maw, pek chhuah tur tam tak kan la nei si lo va. Aw, rangva muala kan zuin chanchin te leh thil sual kan tih chanchin, chhungkaw miti kan tih tlak chanchin khan mi thinglung chu a hneh. Nimahsela saltang a chhuah zalen zo si lo a maw? Pathian thu tak chauh hian a nia saltang chhuah zalen. Mite step ni chuan i mittui a ti tla zawih zawih ang, nimahsela a chhuah zalen miah lovang che. Bible thu chauh hian saltang min chhuah zalen. Lalpa fakin awm rawh se. Chu chu Lal Isua pawh kha kum puitling a nih khan, kum 30 a nih khan rawng a bawl pup pup lo a ni. Thlarau thilim a neih hnu khan enge a tih kan tih chuan thlalera Diabola thlem a tin reng tawkin Pathian thlarau thilim hruaiin ni 40 leh zan 40 chaw a nghei phawt a, a rawn let leh chiah chu bon asin enge a rawn tih Pathianin a chawi sang a, aw nuaia Nuaih a maw? Ramhnuai nuaih te kha hnawtchhuak a ni mihring kawchhung a mi kha. Nizanah pawh kan sawi tawk a Petera pizawn khawsik te haudam a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Khawsik te haudam thei a ni tih hi kan hre lo a maw? Maw tiraw RD? Kan sawi tawh ang khan hmanhmawh loh tur ringtu nun hi maw hmanhmawh miah loh tur. Mahse hei awm veng veng tur tihna ni lovin maw entawn tur a awm a ni Bible ah hian. Galatia bungkhat chang 16 atanga chang 18 ah chuan ti hian a inziak a, hei phei chu pawimawh tawp. Galatia bungkhat chang 16 atanga chang 18 ah Jentail hnena chanchin tha ka hrilh theih nan a fapa ngei ka hnenah a inlar a, Khatih lai khan kei chuan tisa leh thisen ka rawn lo va, tirhkoh lo ni hmasa tawh te panin Jerusalem-ah ka kal hek lo, Arabia ramah ka kal ta zawk a. Kum thum hnuah Petera hmu turin Jerusalem-ah ka kir chauh a ti. A van pawimawh em tiraw? Hei, ringtu tam tak hi zawt ula, Bible-ah hian Lal Isua ni lova tirhkoh te ah hian tunge in ngaihsan ber tiin ringtu hi zawt ula a tam zawkin Paula an tih ka ring maw? A chutah chuan Petera te pawh a ni maithei. Tirhkoh Paula nang leh keina chanchin tha kan lo hriat ve theihna turin, Jentail tena chanchin tha kan lo hriat ve theihna turin a ti. Tirhkoh Paula chuan Damaska khawdaiah Isua engin a chhun thlu a. Chuan Paula chuan Jentail te zinga chanchin tha ka hrilh theih nan a fapa Lal Isua ngei ka hnenah a inlar a, khati la khan kei chuan tisa leh thisen ka rawn lo a ti. A awmzia chuan mihring ka rawn lo, ringtu hmasa te ka rawn lo a ti ni chu. Chuan tirhkoh lo ni hmasa tawh te panin Jerusalem-ah ka kal lo. A awmzia chu Peter engtin nge ramhuai hnawh chhuah dan, Johan engtin nge Bible in study dan maw? Thoma engtin nge Isua nung in zui dan, engtin nge in retreat, in quiet time dan maw? Tisa leh thisen ka rawn lo va, tirhkoh lo ni hmasa tawh te panin Jerusalem-ah ka kal hek lo. Thalai tam tak tela kan intihhmuh pakhat chu Pathian mite in tawngtai tir loh tur ka ti lo va, in tawngtai tir tur a ni. Nimahsela Pathian mite kal tlang kher a, calling te hriat kan tum thin a, kan buai thin. Maw? A ni tak tak a nia. Pathian min dah nan min an tawngtai sak teh an tia. Mahse, an beisei leh an rin loh dan ang deuha kan tawngtai phei chuan lungawi lo leh a. Maw khatiang khan induh nih te kan hlawh leh a. Khatiang mai mai khan. Nimahsela tirhkoh Paula chuan Lal Isua ngei ka hnenah a inlar a, chanchin tha ka hrilh theih nan Jentail te hnenah. Kei chuan tisa leh thisen ka rawn lo va, tirhkoh lo ni hmasa tawh te panin Jerusalem-ah ka kal lo eng nge tih Arabia thlalerah kum thum a retreat phawt. Kum thum chhung kha a han leng dun a ni Pathian nen khan maw? Arabia ramah khan thlalerah. Chumi hnuah kum thum hnuah Jerusalem-ah Petera hmu turin a kal chauh. Lalpa fakin awm rawh se. Keini pawh kan hmanhmawh thin. Hei, Tlem tlem chuan kan hre pha ve a, kan la upa lutuk lo va, eh revival speaker te hun lai chuan han ti teh ang. An camping a kan lut a, thlarau in min khawih nuam em em kan chhuak a maw, kan chak chu councillor nih kan chak nghal ringawt a ni. Councillor rau te kha an na em em a khang lai khan maw, an na thei tawp a nih chu councillor an lam dan zawng zawng an sam khuih pial dan nen maw, court khatiang khan engkim mai kha thingtlang ah phei chuan an zin ila Eh, mi hi an ngaisang tawp a ni mai maw khatiang khan councillor rau kha tam a nih chu. Councillor nih kan chak a camping ah te khan aw chhang ka chak tuk kha ka au vak zel a nih chu ka aw chhang duh lutuk kha ka hal vak vak a aw chhang kher a camping haw te kha a rau riau khan ka hria khatiang khan chuan kan han kal ve rawng bawl tu te kan zui a maw Bible chhiar tha peih mang lo tawngtai tha peih mang lo hianin Hei, kan inkhawm a, mahse rei a daih thei miah lo ania. Thlaruk ka ni laia ka nu hnute kha vawiin ni thlengin ring ila ka dam miah lo ang tiraw. Camping chhung chauha Pathian thu ka ngaihthlak ringawt kha ka rin chuan maw ka chak reng lo va, taksa ka la awm a nih chu tiraw. Heti lai hmunah pawh home crusade kan nei in lo kal khawm a, home crusade kan kal a in lo kal khawm a, thu kan sawi te Pathian kan fak te in duh tawk mai chuan maw a kar leh ah chuan Home crusade khawiah nge awm ang i rawn ti leh reng mai ang. Thathara Mapui camping a awm dawn em a ni leh mai maw. Kan dawng nasa lutuk hetiang hi. Kan hmanhmawh thin a, kan inbawl ro thin alawm. Maw kan inbawl ro thin a ni. Engtin nge sawi kha Bible in Johana bung sawm panga changli leh changa ni zanah Doroin a rawn chhiar a, Keimah awm reng rawh u, kei pawh nangmahnia ka awm reng ang, peng chu grape hruia a awm reng lo chuan amahin a rah thei lo ang bawkin, hei tian pawt thla daih ula, leiah paih ula, Tiraw, vei vu ta kir ang. Nimahsela a penga a awm reng chuan tam takin a rah ang tiraw. Khatiang khan, Keimah awm reng rawh u, kei pawh nangmahnia ka awm reng ang, peng chu grape hruia a awm reng loh chuan amahin a rah thei lo ang bawkin nangni pawh keimahah in awm reng loh chuan in rah thei lo vang. Peng anga sah thlak kan ni thin. Mi pakhat pawh a bag slide nasa lutuk kha a black vek a maw? Black vek in duh loh chuan black hnung tawlh loh kha a pawimawh a ni mai maw? Tiraw, kan hnung tawlh nasa lutuk kha kan thim vek zel kan hmel te hi maw? Engtin nge tih kha grape pawh. A zar pakhat hi tithla teh a kung atangin maw a vuai ang, a tawih ral ang, veivutah a kir ang. Maw veivut atanga lo chhuak a nia, lei atangin. A lo chhuahna leiah bawk a let leh ang. Nimahsela a kunga a peng chu a awm reng chuan tam takin a rah ang. Chutiang chiah chuan keimahah in awm reng loh chuan maw in black vek a ni mai, in hnung tawlh a ni mai maw. Engtinge amah sawn kan awm ang? Thufingte bungli chang 14 atanga chang 23 ah tiin a inziak a ni. Ka fapa, ka thu ngaithla la a ti a, hmasa berah chuan ngaihthlak a ni. A dawt leh ah ka thusawi a i beng dawh rawh chu pawh ngaihthlak tho, a dawt leh ah i mit hmuh ata chhuah tir suh. Awmzia chu Chhiar thin rawh tih hei hi maw. Hmasa berah ka fapa ka thusawi ngaithla la, ka thusawiah i beng dawh rawh, a dawt lehah i mit hmuata chhuah tir suh, hei chhiar thin rawh. A dawt lehah chiah i thinlung lai takah pai rawh. Lalpa fakin awm rawh se. Lal Isua kan rin chuan Pathian thlarau chu keimahni ah a awm a, amah chu a awm reng tawh zawk a. Chuan amah kan awm ve dan tur chu Pathian thu hetah hian kan khawl khawm ang. Kan thinlungah a awmna tur chu hei nangmah a ni. I neih lo chu tumah i pe thei lo maw? Ngatinge Zaina hian sawi tur ka neih ka nei tlat maw? Tawngkam thiam lo chung chungin ngatinge Pathian thute kan sawi ve kan khawl khawm tlat a maw? Tiraw? Kan neih lo chu tumah kan pe thei lo a nih chu. Hei Puipui hian nuaih za theuh ka peng chauhin fel em mai ti se a nei lo maw? A nei lo tih ka hria. Kan neih lo chu tumah kan pe thei lo. Rawngbawlna kawngah pawh a ni maw? Kal ve ringawt a ni lo. Hei ka sawi fo thin a, zawhte upat a upat ve tawp loh tur ringtu hi maw? Tiraw? Zawhte upat a upat hi awm ve ania, ringtu senior ringawt maw? Nun hi a nghet thei lo, a hlim tak tak thei lo a nih chu. Chuan tlangval pakhat pawn ka pa thununna min zilhna ka lo ngaithla tha duh lo kha chu aw a ti a. Engtin nge tih che a ti a thianpa in. Ka ngaithla tha duh lo ka tih mawlh mawlh chu a ti a. A ngaihthlak that miau lo chuan tiraw a pa zilhna kha Engtin nge zawm tur pawh hriat ang? Chu chu ni Bible in ka fapa, ka thusawi ah i beng dawh la, ngaithla la, i thinlung lai takah pai rawh. A hmutute tan nunna a ni a, an tisa zawng zawng atan hriselna a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Pathian thui nunna pawh a ni a, hriselna pawh a ni. A dawt leh ah chiah thil dang ber aiin i thinlung veng tha rawh. Nunna lo chhuahna a ni si a. Engin maw i thinlung chu i ven that ang? Pathian thuin. I khawl khawm ang tah hian i thinlung lai takah a pai rawh. A dawtah chiah thil dang berah i thinlung veng tha rawh. Nunna lo chhuahna a ni si a. Lalpa fakin awm rawh se. Thinlunga khat liam chu ka in a sawi thin. Maw? Enge i khawl khawm thin? Enge i sawi hnem ber? Maw? Van chiang thin em tiraw? Kan nun hi kan sawi a ngai lo. Kan tawngka chhuakah te kan chet zia te a lang thin a ni. Chuvang chuan kan thinlunga Pathian thukhawl khawm kha Pathiana kan awm ve dan tur chu a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Chuan Thessalonika thawnkhat bunga tlang sawmah kan men pawhin kan mutthilh pawhin ama nena kan nun tlan theih nan ani chu kan thih aiin a thi a ni. Ngatinge miten mumanga te inlar nan hmuh nizan chu ka mang chu Pathianin vanah min hruai a te an tih maw? An men lai reng ten khimi chaltlang Tevan bulah khianin A hming ka theihnghilh tawh a, Pu Jona, Pu Jona mawle, a fanu kum nga mi lek khi Euniki nia, Eunice nia, a men lai reng hian kum nga mi lek kha thlarauin van a hruai nih chu maw, mak lutuk. WhatsApp ah an rawn post hi ka hmu fuh a, chuan a number hi dah tel kher a Pu Jona chuan, Jona ka nia, in awi loh chuan a aw record pawh ka nei mi rawn deal dawn nia a ti a, a number chu ka la chhuak a, ka deal a, an inah te ka la han leng a, home crusade te kan nei nghe nghe a. Chuan chu hmeichhe naupang chuan vanram a ngai lutuk kha maw an tap tak tak a nih kha. Chuan a pa chuan a awi a bawihte khawngaih takin muhil tawh suh. I mutthilh chuan vanram ah i kal deng a, min thihsan ang tih ka hlau mai mi chhing tawh suh te tia maw. A mutthilh leh hlau lutuk kha a pa khan muhil lo tur i a ti tawp a nih chu. Nimahsela a fanu kum nga mi lek khan Isua ang khan a tap a nih chu maw. Chu chu ni engtin nge sawi? Thesalonika thawnkhat bung nga chang sawmah kan men pawhin, kan mutthilh pawhin amah nena kan nun tlan thei nan ani chu kan thih aiin a thi a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Pathian nena len dun maw kan thupui kha. Hei kan duh zawng deuh te Lawngtlaiah sawn ngaihzawng ka nei ve lawm vawikhat chu. Ka duh deuh mai hi awmah chuan ka ka hrilh ngam si lo, hrilh ngam chiah si lo ka la naupang a nih chu. Chuan kan han inzui ta alawm nikhat chu leng tur hian min sawm a ni. Leng tur hian min sawm a, chuan sim enge thawmhnaw nalh hei simple deuh khan maw simple deuh si nalh deuh si khan kan inchei a chuan a slipper kha chat ta nih chu a zak ta lutuk a tih nge ka hre si lo ka slipper ka bun tir a chuan a slipper chu ka khai a kan haw leh ringawt a kawng tluanin kan inbe lo a kan chhuah dawn chuan kan hlim lutuk maw Kan mihring puite nena kan len dun chu Pathian nena len dun nena a in an loh zia ka lo sawi anih chu. Ka thinlung duh zawng tak hmeichhia nen kan leng dun a, kan len chhuah dawn chuan kan hlim em em nimahsela slipper chat avangin kan tum zawng zawng a fel vek. Aw chu a tir chuan a hlimawm ve thin alawm khawvel thil hi chu maw nimahsela a hnu hi a ho thin a ni. Ho tak a ni tawp mai ni. Va kal phei chu hah tawkin hna kan thawk a kar khat chung bawngkawrah sawn mela kan kal a, hup thuk ka khel a kar khat chunga ka hlawh zawng zawng kha ral vek minute nga velah ho lutuk maw. Khawvel thil hi chu engmah a ni lo a tirin hlim awm angin lang ve thin mahse a tawpah erawh ṭahna, lungngaihna, manganna, mahni inkhawngaihna, insitna Maw chawi tui lohna, mut tui lohna, cher tlawk tlawkna chu chu ni mai tur Alfred. Chu chu ni mai. Engtin nge sawi Bible in Hosea bung 14 chang sari tanga chang riatah chuan engtin nge tih kha a hlima chen te chu an lo kir anga buh angin an nung thar anga Lebanon uai nang maiin an hming a thang ang a ti nih chu. Mizoramah bar te rawn hawng a tiraw, enge magic moment te kan ti lar em em a, number one te kan tia, um kiar te kan tia tiraw, kan inti thei em em. Bible ina Lebanon uain meuh sawi chuan a tui viau ang tiraw, a lar tur a lar viau ang, Bible meuhin a sawi a ni. Pathian nena i len dun tam phawt chuan Bible chhi leh tawngtai te, inkhawm te, fellowship te, a duhzawng ti hi i chawtui ber a nih phawt chuan Duh lo mah la a chawi sang tho tho ang che. Maw? Lar te hi tum a ngai lo, khelh a ngai lo. Maw? Duh lo mah la Pathianin a tiam che. A tih loh tur thil min tiam ngai lo. Lalpa fakin awm rawh se. A dawtliah si engtin nge sawi kha? Ephraim chuan milem te nen inzawlna eng nge neih tawh ang? Ephraim chuan milem te nen inzawlna eng nge neih tawh ang? Kei hi a tawngtaina chhangtu ka ni a, a tungdingtu pawh ka ni a, kei hi far thing hring dup ang ka ni a, i rah tha te chu keimah laka mi an ni e, Lalpa fakin awm rawh se. Ephraim hnam chuan milem Pathian a be thin a, maw? Milem te nen inzawlna an nei thin a, nimahsela chung Ephraim hnam te chuanin Pathian hnenah an va tawngtai ta a, engvangin nge Ephraim-a thlah te chuan milem hmaah an kun theih tawh ang? A tawngtaina chhangtu Pathian ka ni a, a tungdingtu pawh ka ni. Engvangin nge zu ngawl ka vei tawh ang? Maw? Engvangin nge drugs ngawl number four zunah ka uai tawh ang? Engvangin nge kanza ngawlah ka let leh ang? Ka tawngtaina chhangtu chu Pathian a ni a, min tung dingtu pawh Pathian a ni a, keimah atanga rah tha pawh amah atang vek a ni a. Lalpa fakin awm rawh se. Eng zunah mah, eng ngawlah mah i tang leh tawh lovang. Maw? Lalpa fakin awm rawh se. Nula zunah ka uai tawh a, cigarette zunah ka uai tawh a, kanza zunah, number four zunah, zu zunah ka uai vel vek tawh a ni. Chung zawng zawng ai chuan maw Isua zuna uai a nuam ber. Lalpa fakin awm rawh se. A nuam ber. Maw ka uai vek tawh. Kan duh hmeltha kan tih deuh te pawhin kan thinlung te lo tina ve thin a maw. Pa tawkin kan mittui te lo tla leh thin a. Maw hau lutuk. Mahse nupui nei lo tur ka tihna a ni lo ania, pasal nei lo tur ka tihna a ni lo maw. A hmasa berah Isua zel. Maw. Lalpa fakin awm rawh se. Mi pakhat pawh rammuai khan a ti buai a ni. Hei keimahni a te ve leh chhawng a nih chu. Aw chuan rammuai khan ti buai a hmel chhe bawk se ka ngei lutuk a hnek hrep kha ka chak a nih chu. Chuan tunge i nih ka ti ka fapa nih hi te kha tia hei a hmel te ka ti sawi a maw lei te a chhuah a hnek kha ka chak lutuk a hei a dira te leh hian an kal alawm. An Isua hming an han hnawt chhuak a khitah durtlangah. Chuan chu pa chu a hnua ka hmuh leh hmasa ber chu maw biakin kawtah hian a lo chhingchhia Pathian a lo au a nih chu. Lalpa fakin awm rawh se. Chu Ephraim-a thla te chuan milem te nen inzawlna engtin nge neih thei tawh ang? Kha pa pawh kha a kawchhung rammuai nawt chhuaktu kha keimahni ni lovin Pathian a ni a, keini chuan Isua hmingin thu kan pe ringawt a. A hnawtchhuaktu tak te chu Pathian a ni a, engvang nge milem Pathian hma a kun theih tawh ang tiraw? Engvai nge ka tia i kawchhung a rammuai te luh reng reng a, ngati nge kan te kan zawt a, power ka duh vangin mandir ah ka inthawi thin a tia maw, i va han mawl e aw ka ti. Khawvel thil nena len dun chu kawchhung a rammuai luhna te ania maw, hlawk lo reng reng maw, den rai dui chung te khan mandir a lo inthawi a, power te a lo dil a vai Pathian kha maw, a at thlak lutuk a nih chu. Chu lo pawh ka inah mi pakhat, nu pakhatin a rawn hruai a, a nupui hianin a lo ui reh san a maw? Chuan ih enge kha a pasal nen khan chu a pasal a chhuahsan chu an dawi a nih chu. Chuan kum thum chhung hi mipa ka mipa chakna hi chhuak thei tawh lo va tia maw? Chuan Puithiam te ka rawn thin a te lo te chu pa pawh chuan Buddhist puithiam te Hindu puithiam te ka rawn thin a tih va han mawl e aw ka ti a. Chuan kan tawngtai sak a, Lalpa la ti tam vek a ni, Lalpa fakin awm rawh se. Pathian hnaih hlawk zia a nih chu. Lala Safa pawn kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi tha a ni. Lalpa ka Pathian chu ka inhumhim nan ka hmang. Chu pa kum thum chhung a mi pachang a chhuak thei tawh lo pawh tiraw. Hindu puithiam te Buddhist puithiam te pana Mizo Kristian inti ve si kha a âtthlâk lutuk bumin a awm a ni. Nimahsela Pathian an hnaih chiah chu Lalpa fakin awm rawh se. A nihna pangaiah Pathian an hruai let leh a ni. Pathian fakin awm rawh se. Chu chu ni a inang lo maw? A inang thei lo. Chuan kan sawi zel ang. Kan sawi zo tep. Psalm 19 chang 11 ah chuan engtin nge tih? I chunga thil ka tihsual loh nan i thu te chu ka thinlungah ka khawl khawm. Pathian nena len dun kan tih hian hetia hmeichhia nena inkaihkuah, hetia inkai ni lovin kan sawi fo thin. Pathian chu a thu ah a awm. Johana bungka chang khatah pawh Pathian chu a thu ah a awm a ti. Thu chu Pathian a ni tih kha maw? Bible i chhiar anga Pathian in a biang che nitin zan tin i hun awl nei apiangah maw? Pathian in a biang che. Chuan Jeremia bung 33 chang thumah te mi au la ka chhang ang che a ti. Tawngtain amah i be ve ang. Bible i chhiar anga aman a be thung ang che. Fak lamangin amah i chawi mawi ang. Chutiang chuan Pathian nen i leng dun thin anga thil sual i tih dawn te, thil tha lo ina i ngaihtuahna a rawn luah lai te, Pathian duh lo zawng tih chakna thinlung i neih chang te. Chu chuan i thinlunga Pathian thu i khawl khawm bang khan Thlarau Thianghlimin kha chu ti suh, kha chu ti rawh maw? Pathian atanga chhuak leh chhuak lo a hriatfiah thiam tir thin ang che. Lalpa fakin awm rawh se. Lal Davida pawn Psalm 19 chang 11 ah I thu te chu i laka thil ka tihsual loh nan ka thinlungah ka khawl khawm. Lalpa fakin awm rawh se. Meizial zuk loh ringawt a ni lo. Maw, kuhva ei loh ringawt a ni lo. Bible i chhiar peih loh chuan, i tawngtai peih loh chuan, maw, TV bulah hian kum tluanin OP ten Bible hung se, a fiah miah lo Bible hun ringawt hian maw, a hriat theih miah loh tiraw. Zakze ringawt ten a fiah lo. Chhiar tur a ni. Bible hi. Chuan engtin nge tih kha John a bung sawm chang kua keimai kawngkhar chu ka ni. Tu pawh keimah ah a luh chuan humhimin a awm anga, a lutin a chhuak anga a ei tur a hmu bawk ang. Lalpa fakin awm rawh se. Kawngkhar a awm a, kawngkhar kan kik chuan ka pa in ni ta se, ka pa inah chuan ka zalen. Ka duh leh ka muang a, duh leh ka tho tlai a, ka tho hmang a, maw, duh leh fridge ka hawng ang a, duh leh TV ka en ang a, thil in pah ten maw, ka pa inah chuan ka zalen thin a ni. Chuan nisa lakah te ka him a, ruah sur lakah te ka him a, ṭek lakah te ka him a. Maw kang mai thil hrang hrang lakah khan ka him a ni ka pa inah chuan ka zalen a chuan ka pa in min chawm bawk a ni Lalpa fakin awm rawh se chutiang chi chuan Lal Isuan keimai kawngkhar chu ka ni tu pawh keimah ah a luh chuan a awmzia chu a lo kal chuan humhimin a awm ang a lutin a chhuak anga a ei tur a hmu bawk ang. Lalpa fakin awm rawh se. Pathian fate kan chanvo tur a ni hei hi. Mahni zanah pawh testimony tawi te ka sawi tawh. Kan retheih zia kha. Ka pa chuanin mi vawk chaw chhumna in te luah a. Maw? Mi vawk chaw chhumna in luah turin ka pa kha Pathianin a siam lo. Maw? Mi lehkha thiam tak a ni a. Nimahsela bumin a awm a, kanza te a zu a, zu te a in thin a, a hun tam zawk. A hun nunungah erawh chuan a piang thar a. Nimahsela a taksa chhe vek tawh. Fit nga leh inchi riat, inchi kua vel a sang a ni a, a thih chuan fit li vel lek, rawp ral vek maw chu Diabol a hnaih hlawk loh zia nih chu. Mi vawk chaw chhumna in ten lu asin maw zahthlak tak a ni. Ka zak thin asin aw chu hlawk lo. Nimahsela Lal Isuan engtin maw tih keimai kawngkhar chu ka ni. Tu pawh keimah ah a luh chuan humhimin a awm anga, a lutin a chhuak anga, a ei tur a hmu ang. Lalpa fakin awm rawh se. I him a ni tiraw? Isua hian kan him a ni. A nawmzia ka ngaihtuah thin a, ka pa te kha aw hei a boral dawn te khan ka la ruih khum mai mai a maw? Hei Isua kha kei pawh ka la nei bik lo a nih chu, ka la aa ve lutuk a nih chu maw? Damdawiin a ka han kal phei chu min lo mi tam mi tam tawkin min lo nghak thup a, ka aa thin ka ti. Hetiang thu tak hria chu ni ila Pathian khawngaihna zara ka pa kha khatiang khan a boral lo ang maw? Pathian thu te ka chhiar sak anga, rinna nen ka enkawl anga, Pathian thuin ka tawngtai anga maw? Khatiang khan a rawp ral miah lo vang. Nimahsela kan chhungkua ka bumin kan awm a, aw nang pawh chutiang chu i nih duh loh chuan aw kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi a tha a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Genesis bunga chang 22 chuan tiin a inziak a, Mathusela a hrin hnuin Enoka chu kum 300 chhung zawng Pathianin an leng dun. Han ngaihtuah teh, a nawm dan tur chu kum 300 chhung Enoka kha Pathianin an leng dun mawle. Vawinia YRC a darkar hnih khat tlek kan va Bethel pawh nuam a nia maw? Kum 300 chu nuam ngawt ang, chutah a nung chunga lak chho a la ni zui. Nuam ang chu aw. Chuan a fapa pawh tunge? Mathusela. Mathusela chu tunge? Khawvel mihring piang tawh zinga dam rei ber kum 169 dam. A pa kha Pathian in an leng dun thin tlat alawm. Aw. Tiraw. Pathian i ṭih chuan nangmah aṭangin i chhungkua din thar leh duh Pathianin dam reina in ka ti lungawi anga, ka chhan damna ka hmuh tir bawk anga ti Lalpa fakin awm rawh se. Pathian ṭih dam reina a ni maw? Chu chu a ni. Pathian ṭih loh te nun tawi zia hi maw? In awk hlum tur ten tumah a siam lo Pathianin maw? Bike accident a boral tur ten tumah a siam lo. Car accident a boral tur ten tumah hi Pathianin a siam lo maw? Hei kan hriat a pawimawh. Chuan ka sawi zo tep Bible bung leh chang pathum chiah ka sawi tawh ang. Mathaia bung 14 chang 22 tanga chang 23 kan chhiar ange. Isua chu mipui a ṭin darh tir vel chhungin a zirtirte chu ral lehlamah lo va kal hmasa turin a ti a. Chuan mipui an ṭin darh vek hnu chuan tlangah a kal a, tlai lam a lo ni a, amah chauhin a awm a, a ti. Isua pawh kha mihring ve tho a ni. John-a bungka chang 14 kan chhiar chuan thu chu mihringah a lo chang a, kan zingah a lo cheng a ti. Chu chu Isua a ni. Lal Isua ngei pawh khan engtik lai pawhin Pathian Lalram chanchin a hrilh a, he khawvela rawng a bawl lai khan Pathian nen a len dun kha a mamawh a. Chuan Mathai bung 14 chang 22 hma lam kan chhiar chuan mipui sanga a hrai. Mipui a tian Juda te chuan hmeichhia leh naupang an chhiar ngai lo a, patling hlir sang nga. Hmeichhia leh naupang nen phei chuan sing an tling mai thei ni. Changper panga leh sanga pahnih lekin thil mak a ti a, mipui sang nga a hrai a, chuan thil mak a ti zo chiah, rawng a bawl pup pup lo a nih chu maw? Rawng a bawl pup pup lo Isua khan enge tih a zirtirte chu ral lehlamah lo va kal ro a tia lawngah a chuan tir a. Amah chu tlai lam a lo nia, amah chauhin a awm a, tlangah chuan a tawngtai a, a ti. Lalpa fakin awm rawh se. Camping ah chau takin camping kan nei kar khat kan haw chiah hian maw thlem nan a sa thei nia. Ka awm mai mai chuan ka chau thin kei pawh. Maw tiangah tak te hian thlem nasa duh. Hah takin thingtlangah rawngbawl in kan zin a kan an haw chiah te hian engtin nge tih kha Efesi bungrukah indo zawh vek hnu pawha nghet taka in din theih nan Pathian ralthuam famkim in inthuam rawh u. Lalpa fakin awm rawh se. Do zawh ringawt a tawk lo. Indo zawh vek hnu pawha a la awm. Nghet taka in din theih nan maw? Camping ah chuan thil sual tih tur a awm hleinem. Mizoram forecast ah pawh hian meizial zuk kan phal lo a, kuhva ei te maw? Khatiang khan a thil sual tih tur ber pawh meizial zuk ruk te kha a nia. Chuan camping ah chuan thil sual tih tur a awm lo, a langin maw? Camping kan chhuak chiah, indo zawh vek hnu pawha nghet taka in din theih nan Pathian ralthuam famkimin inthuam rawh u, Lalpa fakin awm rawh se. Van pawimawh em tiraw? Pathian nena len dun. Hei a pawimawh a ni. Ka ziah tel lo avangin ka chhiar theih nghilh chiah a pawimawh sia. Kan chhiar lawk ang e. Petera lehkha chuan pakhatna bung khat chang kua leh chang sawm. Tu pawh chutiang thil tlachham chu a khawhmuh a tawi a, mitdel ang mai a ni a, a hmanlai sual ten faisak a nihna pawh a theihnghilh fel der tawh. Ka hre teuh hetiang hi. Kei pawh hi Bible chhi loin tawngtai loin maw Pathian nga pawh ngaihsak loin hnung tawlh chiah chuan hei mi tur chiah chiah hi ka ni. Camping an lo lut a, fellowship an lo kal a, home crusade an rawn kal a, Pathian that zia hi mittui nen Lalpa i van tha tak em, Lalpa Hallelujah Amen. A nu lawkah an hnung tawlh a, Pathian in min hmangaih lo. Maw? Pathian a awm lo. Kha neng kan khat kan thinlung hi maw kan khawhmuh a tawi a mitdel ang mai kan ni a kan hmanlai sual tlen faisak kan nihna pawh kan theihnghilh fel der thin chu chu Bible in a sawi a ni maw mi tam tak buaina hei hi a ni tak tak a nia kan kal nasa Pathian khawngaihna zarah khawpui chhungah ngat phei chuan sawmruk Te kan ni thin a nia aw thalai 50 40 ten min zui a kan tam thei a nia Umapui kalna tur in chuti kha ti kalna tur ka nei lo te Puipuia te ka phone a Besila te Sawma te mi hrang hrang i lam thei ngem lam thei angem dar hniah te in ka thleng chauh zel a ni nimahsela khawngainawm vawiinah khawngainawm Ka dem lo maw? Ngatinge kan tluk kan that chhiat vang? A tawpah chuan Pathian hi min hmangaih lo maw? Chu a ni chiah asin. Tu pawh chutiang thil tlachham chu a khawhmuh a tawi a, mitdel lang mai a ni a, a hmanlai sual tlen faisak a nihna pawh a theih fel der tawh. Kraws-a Pathianin a fapa kal tanga a chhandamna ropui lutuk a lo ṭahpui ṭhin te kha a theihnghilh tawh maw? Khak nen a khat a thinlung kha a dawt leng tin nge sawi. Chuvangin unaute u, a kohna che leh a kohna leh a thanna cheu ti nghet turin teimak chhuah leh zual rawh u. Chutianga in tih chuan in tlu chhe ngai lovang a ti. Lalpa fakin awm rawh se. Ngatinge kan tluk thin kan that chhiat vang. Maw? Pathian in len dun kan peih lo lutuk thin a. Tisa nen a do tlat sia maw? Kei pawh Bible kan chhiar chiah ring i thlep nghal tian mit te tian chhing chhing mit kawp za te rul nghal a maw tikhan. Hmm. Ani tak mai tih lui a ngai. Maw? Ka peih lo nasa vawiin vial a mi rawn koh te khan ka kal lo mai ang tih phone ka tum lai ti mi rawn au a. Mahse ka kal ang ka ti a. Ka kal leh a. Ka nuam lo bawk si nen maw? Chungte chu ni a tawpna ber dawttu ah Deuteronomy bung 20 pakua changa thlalera kum 40 lai ka hruai cheu a, han ngaihtuah te ropui teh mai nia. Thlalera kum 40 lai ka hruai cheu a, in kawr te pawh in ha chul lo va, in ke a pheikhawk te pawh in bun chul hek lo, ngaihtuah teh u, kum 40 chhunga kawr han hak chul lo chu branded dik tak a ni tiraw. Adidas leh Nike in pawlh vel a niang maw. Khawvela branded zawng zawng in form khawm vel aniang chu. Thlalera kum 40 lai ka hruai cheu a, in ke a pheikhawk te pawh in bun chul lo va, in kawr pawh in ha chul lo. Buai hei kum engzang hi ni tunah? Kum 13 a niin Aigupta sela ta buaia hi Pathian in hruai chhuak ta sela. Maw kum 13, kum 53 a nih thleng khan tuna a hak ngai char char hi a ha anga a chul dawn lo tihna a nih chu. A chhan chung a ti nge? Ai engtin nge tikah fakla siamtuin meial leh chhum dingin min hruai ang che. Aigupta sebel ngai loin min hruai ang che tih awmzia chu kha thlaler ka chhunah chuan a sa lutuk a, mihring tan dam khawchhuah ngeiin a awm lo va, a chenchilhna in chhum dingin a hruai thin chhunah. Israel fate kha maw? Chuan zanah kha thlaler kha dam ngaihna awm lo, a vawt leh lutuk a, zanah mei alin a hruai thin. Chhum ding leh mei alin a hruai thin a, an kawr a kawr te pawh an ha chul lo a kum 40 chhungin. An ke pheikhawk pawh an bun chul lo. Lalpa fakin awm rawh se. Psalm 3 changa mi kha engtin nge tih kha? Engtin nge tih kha? Aw ka nunna a chho char char a tiraw? Kan tleirawl chu mupui anga siam tharin a awm leh thin a tih kha. Lalpa fakin awm rawh se. Amah neitu, amah faktu, amah nena leng dun thin te awm dan tur a ni maw? Lalpa fakin awm rawh se. Damrei, hrisel, hmuingil, tluan i duh chuan, huaisen, rinna mi chak ni duh chuan Pathian lo hnaih tam rawh. Lalpa fakin awm rawh se. Hei OP te nupa pawh an inhre chiang ngawt ang. Nupa an nia, an inhnaih tam a, an inhre chiang a ni maw? Pathian pawh i hnaih tam na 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 chuan i hre chiang ang maw? A tawpna berah Mika bungruk chang riat missionary a ka awm lai Pathian min biakna a ni he sermon hi zaina ka sawi zawng zawng hi. Lockdown a ni a, Sangni sawmpakua Covid a lo lar a, chuan Sangni 20 March ni 11 ah khawvel pum an lockdown a, 11 vel niin ka hria. Chuan missionary te pawn rawng kan bawl thei lo va, hrehawm em em khua lum lutuk a. Chuan kan awm tawp a, Vanlalpianga hla ti ringawt chuan zel tang ka ang a tih ang deuh khan zel tang ang chiah kan nia police an strict ropui sia vairamah phei chuan. Chuanin a hrehawm lutuk kha March a nia April ah phei chuan mut hun ka hre lo va, thawh hun ka hre lo va. Maw phone ka khawih tlei va thak thak a, missionary te pawh kan nun kha min ti danglam vek a ni. Kha lockdown avang khan covid avang khan maw inah kan tawm tawp si a tui tui kan ei a maw. Mizoram ah pawh ni tiraw Pastor pakhatin ZMC ah covid an kai chu eh khawram a ni ringawt Mizoram kha maw YouTube eh lo kan lo en a social media hrang hrang ah mihring an lawr ta mai em ni te an te fiamthu thawh nan Pathian thu te tam takin an hmang a Samsung kua pakhat na phei chu lar lutuk engkim te te a hlim a awm a chu kha maw khawiah pawh chhiar tur a awm a ni. Chuan a lo ni chho zel a, ka nun kha a hrehawm tial tial a. Chuan chutah chuan ni khat chu Mika bungruk chang riat hmangin Pathianin min lo be ta a nih chu. Aw mihring tha chu ka entir tawh che a ni. Lalpan a phut che chu eng nge ni? Engmaw Pathianin min phut? Dik taka tih leh khawngaihna ngainat leh i Pathian nena thunuai rawlh taka len dun a ni lo vem ni? Lalpa fakin awm rawh se. Missionary turin ka siam lo che a, keimah nena leng dun turin ka siam che. Lalpa fakin awm rawh se. Missionary na tur a awm lo, lockdown a ni kan tawm tawp. Min siam chhan zawk tak chu amah nena leng dun turin a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Tero, Basil-a hi driver lo ni ta se. Taxi khalin a chhungkua lo chawm ta se. Pathianin a chhungkaw chawmna taxi a pe a. Thiam thil taxi driver hna a pe a. A chhungkaw chawmna nitin taxi a khalh thin a. Nimahsela a siam chhan chu amah nena leng dun turin a ni. Kei pawh Mission for Christ ah Pathian khawngaihna avangin missionary in ka awm a, speaker ka ni bawk a. Chu chu rawng a rawng ka bawl ve theihna tur atana chanvo min pek a ni. Min siam chhan tak erawh amah nena leng dun turin a ni. Lalpa fakin awm rawh se. A then chu helper te pawh kan ni ang, mistiri sorkar hnathawk officer te pawh kan ni ang. Hna hrang hrang kan thawk ang. I chhungkaw chawm nana talent a pek che a ni kha kha. A siam chhan tak che chu amah a nena leng dun turin. Lalpa fakin awm rawh se. Kei pawh missionary tura siam amaw ka lo inti thin a. Rawngbawla tur a awm hleinem maw enge ka dam chhan. No. Nimahsela taxi khalh pa ten Pathian in a len dun theih. Maw? Officer ni chungin office ah Pathian in a len dun theih. Helper ni chungin miin inhlawhna hmunah Pathian in a len dun theih. Zirlai ni chungin kan zirna hmunah school ah Pathian in a len dun theih. Lalpa fakin awm rawh se. Chutianga in tih zawkin engtikah mah in tlu chhe lovang a ti. Lalpa fakin awm rawh se. Chuvang chuan i teimak phawt chuan Engtin nge tikah Lal Isua khanin a zirtirte nen lawngah Lal Isua Pathian an leng duhna lawng atanga a zirtirte thlabang em em a an awm lai khan Pathian in a leng dun zo che Isua chu tui chungah a rawn kal a, chuan lawngah a chuang lut chiah a, thlamuanna an chang nghal a bula miten. Tah chuan engtin nge an tawngkam kha Pathian fapa ngei a nih hi. Tunge i nih i sawi a ngai lo maw? Pathian nen i leng dun thin em tih hi tuma bula i sawi a ngai lo, i nunah an hmu dawn. Lalpa fakin awm rawh se. Isua pawh Pathian an leng dun zo chiah chu a zirtir ten Pathian fapa ngei a nih hi. Aw. A van pawimawh em tiraw? Inkhawm rawh. Mahse dan ang ringawtin inkhawm suh. Kohhranah inhmang rawh. Dan ang ringawtin inhmang suh. Maw? Kan hrethiam em? Dan ang ringawt ni lovin ringtu nun hi maw dan ang ni lovin a van pawimawh em tiraw? Chuvangin zaninah hian hei kan thinlungah lo thar leh rawh se Mika bungruk chang riat Aw mihring tha chu ka entir tawh che. Lalpan a phut che chu eng nge ni? Dik taka tih leh khawngaihna ngainat leh i Pathian nena thunuai rawlh taka len dun a ni lo vem ni? Pathianin a siam chhan che chu amah nena leng dun turin. Kan thupui kha Pathian nena len dun. Lalpa fakin awm rawh se. Pathian avangin vawiin nia kan mawi tawh zia hi tiraw Alfred? Kan hmelthat tawh zia hi. Aw kan thau tawh zia hi ni fit tawh lo. Sai ten phal tawh lo zawk a nih chu. Chu chu ni. I hma chuan hlima lawma kha liamna awm a ti sam ziak tu chuan. Lalpa fakin awm rawh se. Chuvang chuan i tih zawngin i taimak zawngin home crusade kan zo dawn. Home crusade a tura awm reng lo thei. Nakin chuan hri te pawh a lo la leng thei, tram te pawh a lo la tha thei, lir te pawh a lo la nghing leh thei. Maw? Chu hmunah chuan chhiatna lo thleng tu chu i hlauh lohna turin tun atangin Pathian en leng dun rawh. A thu kan sawi te kan za tan Lalpan malsawm rawh se.